Ruantlang khaw dintu Saingura leh Thangkimi te fapa Saihnuna chu fit nga leh inches thum vela sang a ni a. Sanghet tlet tlawt leh pa inphut mawi tawk tak a ni a. Rawlthar a rawn ni chho va, a pumrua atang rengin thahrui leh fuat ngah mi tih a hriat hliah hliah a. Thlan laih, inbuan leh mi zawn nikhua reng rengah amah aia pumrua lian leh chak hmel zawk pawh zam hlek lovin a bei chat ngam zel mai a. Inbuan, inchai leh infiamna lam hawi reng reng chu a thiam em em vek mai a ni. A huaisen ang bawkin tlawm a ngai hle a, a thiante pawhin an thlamuanpui hle a ni. Kum sangkhat zakua 40 chho atang khan Lusei tlangval tam tak chuan Burma sipaia tan an intih muh hlawm a. Thingtlang loah thosi leh vaihmite kara tuthlawh hum ni len ngawt ai chuan Burma sipaia han tan a, ralrama silai hum ni len chu an thlang zawk a ni ngei ang. Kum sangkhat zakua 43 a lo her chhuak a, Lusei tlangval tam tak chu Burma sipaia atang turin an chho hlawm a. Tlangval thenkhat chu an chhungte phal loh chung chungin zanah an put ruh a, Tiau lui kanin Chin Hills tlangdung an lawn liam a, Zawlkinah chhuk thlain Kawlphaia Mizo khua, Miohla, Pingkhung, Tuivar leh Tahan khua te an innghat hlawm a. An chhungte lah chuan hel tamna hmun Burma ramah Dawmhlumtu nei lo leh chin hriat lovin an han thi bo vel mai mai ang tih an hlau si a, an rilru a hah thei em em mai a ni. Nu leh pa thenkhat chuan Burma sipaia luh tum an fapa tlan bo um zuiin Burma ram chhungah an lut ve a, vannei fawr deuh chuan an fate an hruai let leh thei hram a, mahse mi thenkhat an fate sipaia lo lut hman tawh hlawhchhama kir leh pawh tam tak sawi tur an awm a ni. Tunlai angin motor leh lirthei te a la awm ve si lo va, Lusei Hills atanga Burma ram kawlphai thlenga ke ngata han chhuk chhoh chu thil awlai tak zawng a ni hauh lo vang le. Kum sangkhat zakua 45 a lo her chhuah chuan Ruantlang tlangval Saihnuna pawh Burma sipaiah a lut ve ta a, Tha Chin Rifles ah a awm a, hetih hun lai hi Burma sipaia Lusei tlangval te an luh hnem lai ber a ni awm e. Chin Rifles a Lusei tlangval te chu an huaisenin an rorum hlawm hle a, Lusei sipai tamna battalion chu Battalion huaisen tia sawi an ni ngat thin a ni. Burma ram chuan January nili 1948 ah British sorkar atangin Independent an hmu a, mahse Burma ram zalenna hmu thar ve hlim te chuan ram chhungah hel pawl hrang hrang leh misual rual tukdai tur an ngah nghal pang mai a, a bik takin Karin hnam hel pawl KNDO chu a hnuhang a naiin Burma ram chu Rangoon sorkar tih hial khawpa dinhmun derthawngah a dah hman tep a. Burma sorkar chu a buai ru kher mai. Independent a hmu atang khan tual chhungah raldo nei nghalin nasa takin a buai nghal mai a ni. Karin hnam te, Communist Party te, Alani leh Alan Phyu hel pawl te an awm a, Kawl ram hmun hrang hrangah nasa takin buaina a chhuak a. Heng hel pawl leh sipai te chu an inkap reng mai a ni. Kawl ram independent hlim atangin sipai te chu raldo reng rengin an awm a ni ber mai. Burma rama hel pawl huhang ngah ber leh chena ber KNDO chu kum 1949 January thla atangin an hel tan a, an indin phat atang rengin an chena em em nghal a, April thla a lo thlen meuh chuan Maymyo, Mandalay, Sagaing leh Naunglei bin khawpui thlengin an la fel hman der mai a ni. Tual chhung sanghar leh a ruka mi arphil hmang ho leh suam hmang mi tawrawt, A rum ra thei ang bera che thin ho khan KNDO chu an rawn zawm ta bawk a, anni ho hian Kawl sipai chu tun hma atanga an hmelma kum hlun an nih avangin Kawl sipai te chu an dim lo hle a. KNDO hel pawl chu ramhnuaia che tla thang tih takah chhun leh zan ang khat rengin an hmang a ni ber a. Hlauh nei lo ang maia invaivung thiam an ni a, ramhnuai khawteah Burma sipai nen an inkap fo va, tlanchhe ngai lo ang maia intipau khauh thiam an ni bawk a, Burma sipai pawh an than hnem hle a ni. Burma sorkar chuan a ram chhunga hel pawl tuang tichah leh ngeng deuh nia a hriat apiang chu hmeh chi mih hmiah hmiah a tum bawk a. Chuvang chuan sipaia tang duh apiang chu a pawm hmiah hmiah mai a, chuvang chuan Lusei ho tan pawh sipaia luh a awlsam phah reng a ni. KNDO hel pawl chuan tualchhung mi puak phur atan an la nasa hle thin a, mahni thiante phatsana hektu chu dam tlakah an ngai lo va, an mi leh sa pawh an that mai thin a ni. KNDO ho chuan Rangoon lak tumin a inpuahchah mek tih Burma sorkar chuan a hriat ve leh a rang thei ang bera an ruahmanna tih khailak tumin an che chhuak ve nghal zat a. KNDO ral lian lo dang tur leh an khawpui lak te lak letna tur chuan zan dar kua hnu lama duty turin Lusei tlangval te chauh an thlang chhuak a, inbiak pawhna zawng zawng signal wireless vuan turin Lusei sipai te a ruat nghal vek bawk a ni. Chak wireless office ah te, Yinnan Chang wireless office ah te Lusei sipai an dah zel a, inbiak pawhna reng reng chu Mizo tawng veka hman a lo nih tak avangin KNDO ho chuan Burma sipai te thu inthawn te an hre thei lo va, KNDO te chan a chhiat phah nasa hle a ni. Ka rin ral lian mai bakah Burma Communist Party pawh beih tham fe an la awm a, chu mai bakah misual ralthuam hlauhawm tak tak keng nuai chimih tur pawh tih tham fe an la awm cheu bawk a ni. Hetih hun laia Burma sipaia tang Lusei sipaite chu chawimawi tham leh fak thamin Burma ram dam khawchhuah nan thi leh thau pawlhin an bei a, ram tana an thawhrimna te chu Burma sorkarin a hre reng a. Burma Army-a tang hnam hrang hrang zingah an tlemzia ngaihtuah chuan chawimawina Military Medal dawng hnem ber an ni hial ang. Ka rinhlelh ho chuan ram an lak tak duai duai avangin Burma sorkar chu a lu a hai hle a. That Chin Rifles ho chu ka rinhlelh ho bei tur sipai zahnih an thawk chhuak nghal a. Saihnuna te ho chu Lawikaw biala Alin khuaah nasa takin hel ho nen an inkap a, sipai sawmnga laiin nunna an chan a, sipai sawmsarih lai an hliam bawk a ni. Hemi tum hian thimhlim atanga inkapin zingkhawvar thlengin silai a puak awl lo va, sipai lam chu an chet fuh loh avangin a thi bangte chu ral kutah an awm ta a ni. Hel kuta an awm hnu chuan sipai lal bel kai chin te chuan hel kut tawrh an hlo avangin an bel chu bel ngam lovin an pawt thla vek a, Lusei sipai sai hnuna erawh chu bel khat chauh ni mah se a bel chu a pawt thla ve duh miah lo va, a bel lui zel mai a ni. Chuvang chuan hotu bera ngaih a nih phah ta nghe nghe a, a huaisen vangin a thiante mi sawmnga lai mai chu a hote an lo ni ta a ni. Saihnuna leh a hote chu helho kutah thlaruk ngawt an tan hnu chuan vanneih a siamin helho chuan an battalion-ah an kir tir leh vek mai a. That chin Commanding Officer chuan Saihnuna huaisen zia chu hre rengin bel hniah a kai tir ta a ni. Hemi tuma ka rin ral lian laka Burma ram chhan nana Lucy sipaite huaisen zia leh thawhhlawk zia chu hnam dang sipaite mak tih a tling hial a ni. July ni 14, 1944 khan Burma sipaite chuan Daido khawpui an bei a, hemi tum hian Saihnuna pawh a chena pawl a ni a, a thiante an bih ruk vek hnuah pawh a thiante chhan nan a ding fal nalh a, ralin a kianga thingkung chawnpuar tia tia a rawn kah hek hlawk hlawk pawhin zam miah lovin huaisen takin ral ho chu a bei ngar ngar mai a ni. Saihnuna huaisen zia an hotuten an hriat chuan mak an ti hial zawk a ni. Saihnuna te Daido khawpuia an inkah tum hian ralin a awm ding lamah an kap fuh a, mahse vanneih a siamin a thi lo hlauh a, a dam leh hnu hian hnu hian Military Cross chu a huaisen em avangin a vawikhat nan a dawng ta a ni. A thiante hnenah Ka rin ral kah hlum zawh loh ka ni tiin a fiamthu thin a ni. Ralin an kahna avang hian a duh chuan medical pension pawh dil thei dinhmunah ding mah se, sipaia la tan zel chu a thlang ta zawk a. A sipai tanpui leh a chanchin hria te chuan Saihnuna hi an ngaisang em em a, a huaisen zia hi hahipin an sawi thin a ni. Lusei sipaite chu an huaisenna leh remhriatna vangin Burma Army chawimawina sang ber Aung San Thuriya dawngtlaka huaisen awm mah se, recommendation chungchangah block tu an awm thin vang maia dawng awm lo chauh an ni a. Isiakna tam tak karah Thiha Thura, Thura leh Thui Gong chawimawina dawng an awm nual tho a ni. A bikin hel pawl dona Lusei tlangval te huaisen zia leh an contribution that zia chu Burma War Office-ah dah that vek a ni. Lusei sipaite chu an rinawmna, an huaisenna avangin sorkar pawhin a duhsak bik hle a. Prime Minister U Nu-a hun lai khan Burma ram sipaiah Luseite mi tam tak an luh avangin U Nu-a hnenah India sorkar chu ka ram mi tam tak Luseite sipai atan i ru a ti tawl mai a. U Nu-a Lusei sipaia atangte hi India mi ni lovin Burma rama Luseite an ni zawk tiin a chhang let a. Lusei sipaia atangte huaisen zia leh rinawm zia chu hnam dang sipaite hrilh fak a tling hial a ni. Ni 15 August 1995 a lo her chhuak a, Thathawn District, Sitaung lui hnar, Kawai khua Saihnuna te leh hel pawl an inkap chiam mai a. Zingkhawvar hma atanga inkapin. Tlai lam, unau hmelhai thlengin silai an la met puak thuai thuai a, ral lam pawh an thi teuh nghe nghe a. Khua a thim fel a, lenglen hun vel atangin silai a puak leh awn awn a, tlaivar thakin an inkap chhunzawm a ni. Saihnuna leh a hote chu thlawhhma leilet phai zawlah an lut hlawm a, chu chu helho chuan an chhak tlang chung atang chuan chiang takin an rawn hmu a. Saihnuna leh a hote thlawh laia an kal lai tak chuan vawi leh khatah helho chuan an rawn kap ta chiam mai a, anni pawh chuan hnung tawlh hauh lovin theihtawpin an kap let ve a. Reife an inkah hnuah an hotu ber Saihnuna chu A khupah tak an rawn kap fuh ta sawk mai a, a kal thei ta hauh lo mai a, theihtawpin a hote chu tha thlah lo turin a fuih sauh sauh reng a. Thlawhlai inphenna tur awm lo ngang a ni a, buh phun hlim rawn nung chho tir karah silai mu a leng fua fua reng a, helho chuan rawn hnai zel a, Saihnuna chuan a hote chu insaseng turin a au tuar tuar a, helho chuan rawn pung zel a, nakinah chuan Saihnuna chu a hote chuan I tawlh kir mai ang u, i hliam na si, an han ti a. Mahse Saihnuna chu a tawlh kir duh reng reng lo va, a inseh ruh zual sauh a, an vaiin kan chimih vek tur a ni, a ti tlat mai a ni. Nakinah chuan a hote chuan a thlemin an thlem ta a. Chutia an thlem takah chuan Saihnuna chuan, Naute u, in him theih nan tawlh kir ula, kei chuan theihtawp chhuahin ka lo dang ang a, ka lo thih chilh ang e, a ti ta tlat mai a. Hmun ralṭi leh ralram a ni a, duh ni se a hote a inven tir thei chiang kher mai. Mahse mi huaisen Saihnuna chuan mi huaisen te zin kawng tawp dan angin mi venhim chawpa damkhawchhuak nih aiin midangte venhim nana mahni nunna ngei chan chu a thlang zawk a ni ngei ang. A hote tawlh kir chu hliampui tuar chungin a lo veng tang tang a. Ral rawn thleng hmasa apiang chu a lo kap thal tawp tawp mai a, mahse hmelma lam chu an tam tual tual a, an kah rawn luai luai a ni ber mai. A hote hmun him lai chinah an insaseng fel ta tihah ral ho chu a chimin an rawn chim huk mai a, Saihnuna awmah chuan silai mu hian a rawn deng ta dawt mai a, amah pawh a nghing lawih nghe nghe a, a awmah bawk chuan silai mu dang pakhat a rawn lut leh ta zawt mai a, chu chu silai mu pathumna chuan a rawn zui nghal bawk a. Silaimu pathum zet a awm a, a inphum tak hnu chuan mi huaisen Saihnuna chu a ṭhing ṭhi rawp a, a silai han hmet puak leh turin theihna reng a nei tawh lo. Sipai huaisen Saihnuna chuan Thathawn District, Kauai khawkianga leilet phai zawlah a khupa hliampui tuar chung leh a awma silaimu pathum ngawt lut chungin a hote venhim nan a nun a lo hlan ta a ni. Mi huaisen Saihnuna ruang chu Thathawn khawpuiah an vui liam a, an CO chuan Saihnuna chu a ui em em a, Ka hote zingah Lusei mi huaisen Saihnuna a lo awm hi vannei ka intiin ka inchhuang a, chutih rualin hetiang mi huaisen leh mi bik ka chan ta mai hi na ka ti a ni. Amah anga mi huaisen leh tlawm ngai hi ka dam chhungin ka tawng leh tawh kher lovang, a ti hial a, mi huaisen Saihnuna an vui ni chuan A tap tlawk tlawk mai a ni. Saihnuna hian a huaisen lawmman vawi hnihna Thora chu a thih hnu hian a dawng leh ta a ni. Sergeant Saihnuna chu Myanmar Alin chanchinbu ni 11 April 1974 a chhuak phek hmasa berah chuan Myanmar lalber Pu Ni Win an Saihnuna chu pasal tha te chawimawina sang ber a hlan tiin an chhuah chuai chuai mai a, chawimawina hi a nupui Daw Khin Aung Gyi, Sabudang khua Ligu bial hnenah chuan hlan a ni ta a ni. He chawimawina hian rangkachak a keng tel a, tin a nupui hian pasal dang a neih leh hnu pawhin Saihnuna pension sum hmuh hi True Life a nih avangin Saihnuna nu Thangkimi Champhai Ruantlang chuan a thih hma. Ni 22 August 1981 thleng a eizawm leh a ni.